Gionee LPS Profight 2017 Ramhlun Sports Complex Boxing Hall a tu zong tele TV naman lo clear tu zong in zavain sibay kan buka chau Gionee LPS Profight 2017 hi Ramhlun Sports Complex Boxing Hall kan chananga quarter final at angin Ardeng Trauma Indoor Stadium Salem Veng Mall puya kan lut thale don ani tia kan soile masalok ani ami puilam ten au kan phur thiam don ang khop mai lom khop mai a hun taka ring thang merin lawau zelang zanin a hian baut som pathum in nek kan don tluang ta ka in nek thei chuan chui ma chuan program toite kan manglok don ani masabira tan chuan LPS Profight 2017 sponsor tu te kan muang hian ei banga te chuata te engkima hian kan muang hian Gionee an ni ti kha lo sheila tin an mani ti chak tur hian co sponsor kan neia chungte chu kan tar lang vele lokange KT Panasonic Ramhlun North Double S Industry Lawmawm RS Status Third Eye Solution Khatla LBS Suzuki Bongkon Mizoram State AIDS Control Society Mission Vengle GIG Motors Eden Tharten an sponsor ve bok ani ti khalo shela ole tuna chuan kan program channa turatan YouTube lama po viewer nei nga mai dance camp kutchuak alan rinoma kutchuak tu dang ka ngai to long ti la kan siam kalen to ngai em ka ta khan lam kan khir don red corner kain lu chan deu ha la mi tu la khan blue corner in chan ve tho em mà sen ni chu anin nek don lo ti khalo shelo kai in be tir don lo shim ani zena kan program kal dan tur tlang pui kan puang lokange kan technical problem kan nei chung hian tuna kan nau te pani hi anon lamang thiam tak main soita khan YouTube lo ma chuan mizofa te chau ni lo nam dang kan ti te po hian an thlir na sem em viewer nga em ani ti kha lo sha thar leila hemi zoa hian zai thiam em mai te pon la zai dona tin zanina hian kan chief guest zom tak thiang lima pacho DGP kan jing alo tel thei boka ani hian thu toy soidon bokani ti lo sheila a in dotin a chulang in kanon tar lang le donia ole tu dang kai to lo tiang lama changin ron present the kan lom tak zet ani ola tuna chuan kan chief guest kan som don anga hemi rol hian khongai takin misba office bearer te kha lo chuak chhong sa sela kan chief guest roi om turin khongai takin kan misba office bearer te kha lo chho sela thawme then Profight big a hian organizing committee kan om thina an chairman a chuan LPS nei tupa la som le na pachuo ani amar chu zanin hian ro kholna nei vai lotel theilova organizing committee shanpa kanomani ti pokha lo she tharvele shimchimila tuna ranlut mek te hi Profight kan nei theina turata na kan sul su tu ten ni ole kan chief guest aron lut chove ngala ani hi thu kan soitir anga ani hi kan siat thewangin thiang lima pacho kan DGP ani khongai takin thu soiturin kan some hei zanina LPS Profight in Tranzana bisba hotu ten chief guest turin biron soma lom takin kapoma boxing hi khovela game sa chuan alar berte zinga media Mizoram apo tuna chuanin Mizoram apo mason chak ema India mai ni lavin international te po gold te
kan la toa gold pani pathum kan la toa silver te po kan la kan chang kak chho zel don ni na ria ta lawmawm ka ti hle a I man deuh to khanin silonga hetiang thu a hianin seminar ang deuh hlekin thu kan soi hom na ka soi chu Mizoram chu tlang ramani wangin ground te kan nei thalo deuh hleka a indoor lampang le I mun ot zau lo deuh hi warila ka tia foot tu na hian boxing ka kan lar tana ti bayang heng ba ka po hian ke chuanin ti bel tura ka du te chu fencing ti te po hi ti la fencing te po hi ti la chu ti em in ground angai tam lowa chu mi zo chuan adang dang po fencing lowa po en ti hetianga mun o zau lo kan khel thei tur archery ti te po arang rang hi lar na khopa kan uaranga in ka ria boxing hi tuna kan uara kan sang chho zela ma se tuna hianin anhanin khela keima ni chakna tur om taka kan chak lawan in du sak bi kani kan ti fo hi oma anin du sak renga keima ni po khatiang din murading lakani mani chu kan in du sak ve tho mai theya chu wang chuanin du sak sen lo khopa train kan in siam angai din ka ria kan uar tul angai in ka ria zanina kan tran tur hi lotling taka kan be chho zel ka dua chu bi tur chuan du sak na plus kia nga le LPS Profight kia nga ka hlana ni ka lome ole kan chief guest zaom tak thiang lima pacho kan DGP lom thu kan soi tak meu ani zain hian thil pakhat chia an polling ko tin beng lok teng helam ka veilam sira hian Gionee no ma tun truma kan Profight hi Gionee LPS Profight 2017 ani ti shela Gionee ho hian ain ha eng thup ma an polling ko tin beng teng thei pato bari no ole kan misba office bearer ten ron troi oma kan lom hlai ni ole tuna chuan mizo hi independence ta ila kan nam latur ni hela kan ngai thin tun thlenga kan ngai hlu da em ro minerals sakang cheti kha music tel mi lawin ro ji henaron sadoni alom nan ko tin bank te kan som ngale hello zanina hianin shitlang khosik omna chungin karon zai dona bese ka pha lo hleang ti karinga amai ro chu he aya moile chale nal jok po hian kala zai thei thoni te kha min sha chak don ya cái thầy to pin karon zai anga honang kan lal kan pa thian hi mình ro pui berse ima akan lo kun hian kan dil ngai tlang je kan om dan tur ngai tua mi pui kanin komi fin na ro pui min be la ro mi rel sa kang che hi fin le thei na le hi xoài na lo rengi ro pui na le lal chút le an ra le thuai chi chi nang ero chu cha tuanin nam tin tan kul
lal ber te lal ber chuan in ro mi rel sa kang che chu vang in o kan po thia hei kan dil ber che kan ram kan nam bin shuayan nang châu kan thlang a che chung lam le pon lam mel ma in đâu na theng ma se ne zel turin min pui la ro mi rel sa kang che kalome nula Rosie kerem sang pui kan lo me